ama sain thil tu lenga thatu te chi bai levek ule ti chuan ka video te bula tanga top thlenga mi lo thlir chu sak le turin in khongai na ron dil ma savele hei no pangruk po tum manani an ron tia hei thalak hi kan hmunga chuanin ni zan ni som thlasom pahnih sang hnih leh som hnih panga weime kumpuan honzo khanin central weime hruai tu te chuan sam lukhai no pang kum tling lo namdang vai pakhatin hruai bo tum thu an donga si weime hruai tu te chu Kulikon police station a duty te nen hian an tlan phei nga la ti chuanin vangai ven zui nga la he vaipa hi motor ai bok a chin ai bok khotang hruai tu te duty ten an lo mana an ni hian police an ko nga la Aizawl SP le additional SP kai hruaina hnuaiah police ten rang takin ai bok khotang duty te kuta tangin poikhoi tu hi an vaman thei ta a ti chuan he poikhoina hian no pang kum tling lo an tel awangin dananga chak zawka malak na om theinan vaipai Aizawl police station lama hruai phei le ani a ti chuanin siway me tanga chudon danin vaipa hi Aizawl ami hnuaia na thoka om niin tun tum hi no pang hruai bo tum voi ni na ni a hriat ani hruai bo tum zat po hriat chuani nga la film kur awangai em o katia chuti rol chuanin kan keimani mizo le mizo ai chu he tiang thom hi kan hrengai lo a thinrim thlak ka ti em thin chu namdang tianga kan rama ron kho sa thin te kho chak lama rui lo kho thlang lama vai he tiang no pangruk tum thom han hriat hian in thin arima thu nei tu te kuta thlen ma hian han piai nial se thatur ania chakom khop mai chu tiang chu mo no pang kum thling lo he tianga han ti du hi mihring hmanga sum don na mo human trafficking an tiang kan hrengai lo mi zawa chuan kan rama chuan a thinrim thlak ka tia he tiang thil han hriat hi nei tu na ati tui khop mai fa te ril ruan ron lang te lo thei lo a pathian rem rot te pon yenga hei ai bok ka a motor hian chelau le nga la hei hi tha hi kan ti khop mai a motor a chhia chulai chuanin ai bok khotang hruai tu te ten an lo man thei pha ta ti hian hen te po hi pathian rem rot ani nge alo mom don a le lama thil thalo a thlen rualin chung te tan chuan thil lom om takani nalai tur te ponin ka hria helai motor ai bok an chelau hi chuanin kha kan hriat le tur ka du chu ama kha no pang hral atum voi ni na ni ta chuti rolin helai na thok turangin an ron om thina he tiang ti ru tur hin om nil arin hlel om ta viu mai helai na tho puite atang pon tho thurol pui nei nge nge yang han dop se chuti rol chuan entin nge he kha ti la kha an kal pui thin ti kha enge mo chen chu chui thlen thei nge arin oma entin nge anin hlan chhon thin ti te mo transaction ang kha kang thleng khan chui chuak se kan thu nei tu lam ten eng hi chu na thei ang ta ti chi ning ka hria atin rem thla kop mai chu ti rolin kan fa te nu le paten an chin kan ngai ven zual apoi mo dong khop mai he a chan chu namdang in min pol na sa sia hei thil poi tak ani dong ani ti chuan ni min vek ni som thlasom pani sang ni le som ni panga an lui kal tur chin hriat lo bo la len moi kum som ni pani son of lal thlamuan electric veng ha thil chu mu ni to a ama soidanin apa te pen na a bo wangin lui te zo a tui phai mong lam zo in thing sai lui kama riak te afina lui kama hian cho te ei ve in riak nga la tuk thua nei kama ti khana ho chho le ta kha ni a chuan mi bo jong tu te chuan in la lian moi hi tui phai le kaya vein chun khanin an lo hmu a tarlan tongin la lian moi hi apa le midang paruk vel nen rama hian an kala a in chui palawang khanin anung bera kal zui ta kha ni a main road atanga kem khat vela an kal hnu chamadar som vela aum na chin akal puiten an thresui ta lo kha ni a ti chuanin ti hian an tal ve rak rak nuwa chung kwa lim takin hmu le thea thilom om takani ti chuan tukindar ni le mi som ni vel khanin kel chandami kum som ni pakat zema bok not chu sai rang road tripper stand bul khama atla hluma
hei hi chaltlang lili veng branch uai me tar lan danin he van doina thleng chung changa hian bawngkawn police atanga hriat tirna leh tan pui turang en na an don angin a hman rem changin a hmun hi an pan ngala disaster quick response team pawh an thleng ngal thuai a jingdar thum leh minute riat vela ruang zawng turin kham an uai thla a alchan dami ruang hi kawng atanga metar somkual leh pali vela hla zuhmu ni a jingdar nga leh minute somni panga vela khan anin la chuak thei ta ni tichuan rawn lak chhuah ani no hianin bawngkawn police station ah thil ṭul hrang hrang tih fel ani a jingdar ruk leh minute som khan postmortem tur a lak ani a kelal chan dami ruang hi voin chawhnu dar khat khanin vui ani